A hmasa in chibai ka buk a che u. Hei vawiinah kei tehlul mai resource person tur atan min han sawm ve a, min rawn hrilh tirh khan ka phu deuh zawk mai a, a lawmawm ka tih rualin ka inthlahrung khawp mai a. Nichinah pawnah chuan ka lo sawi tawh a, A vawiina ka present tur hi ka huphurh ber zinga mi la ni awm mang e a ka ti a, a chhan chu in zinga rei tak lo tal tawh eng he hu a min ngaih bik loh a kha kan ni a, rei tak helai lo inkawm tawh ho kha kan nia, keia thusawi ve hi eng teh ual an ngai lo vang a te pawh kan ti deuh lek lek a, hei kan hawi vel a ka hmel hriat deuh deuh hlir a kha in ni a, hriat loh tlem azawng chu an lo awm ve tawh a mi thar te. A tam zawk a hi chu kan thiante tia kan lo koh leh kan lo kawm ve tawh te kha in ni a, chuvang chuan inthlahrun awm hle in kan hria a. Tin, vawiinah hian Mizo tawng ziak dan te nih rualin kha mi lo lam deuh ah te pawh kha thuma hruaiah hian han sawi tel ka duh a. A chhan chu khami chungchangah kha chu vawi tam tak in zir tawh te pawh ka ring a, tin a paper lamah khan kan ziak bawk a, chuvangin kha kha kan la chhiar thei dawn bawk a. Tin, hmahni lawkah khan AIR lamah chuan hemi chungchang hi kan zir ho tawh a, AIR lama tanga lo tel te kha chuan a then hi chu a hriat te pawh kan hre tawhin ka ring a. Vawiinah hian Mizo tawng ziak dan chungchang zir tur kan ni a, chutah chuan Mizo tawng chungchanga hi tunlaiah hei tawng boral hlauhawm a ni tih zawng te leh eng eng emaw sawi hi a awm thin a. Chu chu enge a nih chiah tih laia kha Status of Mizo Language laia te kha tawite han sawi te pawh kan duh a. Chumi piah lamah chuan Mizo tawng kan uluk te a pawimawh rualin Mizo tawng ti hmasawn tur hian enge kan hmachhawp leh kan tih hmabak ni ang le tih lama te pawh kha rilruah a awm deuh bawk a. Chuvang chuan ka topic a kha a ziak dan laiah chauh khan ka inkhung lem lova. Chutih rual chuan Thui tak ka sawi dawn lo a ni, a then hi chu kan kal kan deuh mai dawn a ni tih lai kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, a thiam ber kha ka ni dawn lo va, hemi Mizo tawng chungchangah hi chuan a thiam te pawh an inhnial thin a, a hria te pawh hi an inhnial a, chuvang chuan a buaithlak a, vawiinah hian resource person tih avanga engkim kha ka rawn chhan fel tur zawng deuh thaw kan ngai chuan kan tisual ang tih kha ka hlau va, kan sawi ho erawh chu a tul thei dawn a ni tih kha a ni. Tichuan, tawng hi Pathian min pek a ni, divine source a ni tih laia hi an sawi thin a. Chuvangin, Bible-ah pawh khi kan hmu angin zan hian zan hnenah thu a sawi a tih te kha a ni a. Chuvangin Mizo tawng pawh hi Pathianin a min pek, Mizo ten kan inbiak pawh theihna tur atana min pek a ni tih lai hi pawm tawp mai ila thain kan hria a. Chulai chu ka sawi zau lovang. A chhan chu hetiang taka tawng mawi leh tawng duhawm leh grammatical rules mumal lo nei kan pi pu tena an lo thiam em em maia hi a mak lutuk a, chuvangin Pathianin a pek a ni tih lai hi kan pawm a pawimawhin ka hria a. Chutiang taka Pathianin a a pek a chu a neitute hian kan roh a, kan uluk a, kan zah hi a pawimawh em em a ni tih lai te kha kan sawi duh a. Tichuan mihringte chu tawng thei tura siam kha kan nia, khing lai khi ka sawi Tam lo vanga helai kan vocal cord, kan physiological adaptation tih bawr a te, ramsa dang te, Pathian thil siam dang te aia mihring te kan danglam bik dan. Chutah tak chuan Mizo te kan van neihna em em mai chu kan leili hian tawng hrang hrang a mil tam laia hi a danglam a ni. Hei vai ho te, Kerelian ho ten W an lam hlei thei lo, V in an lam tih te kan sawi thin a. Mizo chu a tlangpui thuin lam buai hi kan nei tlem ang reng khawp mai a, chungah te pawh chuan kan van neihna a awm a ni. Tichuan Babel insang sak atangin tawng chu a lo danglam a, chuvangin Pathian chatuan remruat chuta tanga tawng lo piang laia kha kan rilruah lo awm ta se la. Tichuan tawng hi kan identity, kan nihna a ni tih lai te hi tawite han sawi leh kan duh a. America ramah khuan New Orleans ah khuan veng pakhat a awm a, chu mite chuan an veng mi hriat theihna tur atan khi word a khi an lam tir chhin thin a ni an ti. Chapatula Street tihna a ni maithei a, ka hre lova ka lam dik bik lo maithei a. An veng mite hre thei tur chuan hei hi han lam chhin teh an tia, an lam chuan a lam dik a pronunciation a accent dik ho a kha an veng mi chuan Chumi lam dik lo ho chu an veng pawn a mi a ni tih kha an hre thei a ni an ti a. Chumi atang chuan Mizo te pawh hi kan accent atangin khawi lam chhuak nge tih hi kan inhre thei a ni. Chuan kan tawng hi keimahni nihna a lo ni ta. Khawchhak lam atanga lo kal te, chhim lam atanga lo kal te, hmar lam atanga lo kal te pawh hi kan inhre ve thei deuh tlat. Kan tawng, Mizo tawng hmang rau rau pawh kha kan accent hi a lo inang lo a ni. Amarawh chu chung taka te chu tunlai khawvelah hian kan inpawm tawn a ngai ta. Chuvang chuan kan inpawm tawn loh chuan harsatna tam tak a awm thei. Chuvang chuan Mizo tawng hi kan ta a nia, Mizo tawng chu kan nihna kengtu pawimawh tak a ni. A nihna takah chuan keini ho hi Thailand ah te hian min han se zawl chhuah ta se, kan danglam lo mai thei, min hre hrang lo mai thei, amaherawh chu kan inhriat khawm leh theihna tur chu kan tawng a ni. Chuvang chuan tawng hloh hi hnam zia leh hnam nihna zawng zawng hlohna, the loss of language means the loss of culture and identity an ti a. Hemi awmzia hi Khami tawng a thih khan a hmangtute kha an boral nghal, a hmangtute an chhe vek tihna lam a ni chiah lo va. A hmangtute kha la awm tho mahse an tawng ber a bo chuan an culture hi a bo tlat a ni an ti thin a. Entirna hnai vai te kan nei. Kan kawmthlang lawkah khuan Kachari ho khan awm thin a. Tun hma British lo kal hun lai te chuan Kachari, Kachar ram kan tih kha lar em em a, tunah pawh Kachar district chu la awm. Mahse Kachari ho khu A Bengali ho leh Assamese ho khuan an chim vek tawh an mahni nihna tak pawh khu an pho chhuak thei tawh lo va. Chuvang chuan Kachari tih ang zawnga an culture leh language zuk identify, zuk hriat chhuah tum emaw chutiang anga zuk hriat tum chu thil har tak a ni tawh a ni. Chuvang chuan kan tawng hi keimahni nihna kan identity pawimawh tak mai a ni tih laia kha a ni a. Chu chu kan hnam than zelna tur atan pawh hian kan tawng humhalh hi a pawimawh a. Chutah chuan nichinah kan resource person hmasa pawn a rawn sawi tawh a, multilingualism hi kan uar tulh tulh dawn a, chutah chuan ih UNESCO pawh hian a lo pawm tawh a. Khimi kan sawi telna chhana chu tunah hian Hindi te English te a lo lar ta em em a, chungte kan thiam a, chungte chu kan hman a pawimawh rualin keimahni tawng kan chawi nuna kan hman zela hi UNO pawh hian UNESCO pawh hian a duh a ni. Chuvang chuan khang kha hetia kan han sawi a Mizo tawng humhalh leh tih hmasawn leh Mizo tawng hman uar kan tih hian mi tam tak rilruah English do, Hindi do emaw an ti thin laia hi a pawi khawp mai a, chumi do chu a ni lova, chu mite nena kal kawp zawka kan kal thiam chu kan hnam din chhuahna tur zawk a ni. Chuvang chuan a hman tam laia kha a pawimawh khawpin kan hria a. Tichuan Bible-ah hian linguistic password kan hmuhna hmasa ber chu Gilead mite, Ephraim mite an hriat hran theihna tur atan khan Shibolet tih leh Sibolet tih khan lam tir a, a lam dik lo ho kha mi Singli sang hian that a ni tih kan hmu a. Chuvangin tunlai khawvelah chuan mahni tawng, eng tawng nge hman tih lai atang khan an mahni mi leh sa te an lo thliar a, an lo hria a, chu chu hnam nihna atana thil pawimawh tak a ni tih te pawh an lo sawi thin a ni. Chuvang chuan linguistic password eng mi nge, eng eng hnam nge kan nih laia kha kan hriat pawimawhin kan hria a. Tichuan, Mizo tawng hi tawng boral hlauhawm, endangered language, a ni tih hi kan sawi fo thin a, a lo ni reng em tih lai te kha tawi te han sawi ta ila. UNESCO hian tawng hi khawvel tawng hi hlawm rukah a then a, Chutah chuan a chung ber safe language a tih ho hi khawvela tawng lian deuh deuh ho heng English kan tih che te, Chinese Mandarin te, French te khang ho a kha a lian zual a kha an ni a. Chung ho chu a number of users a hmangtu an tam avanga safe language an ni. Safe language an a dawt chiah vulnerable khi safe language ni pha chiah lo amaherawh chu safe language te tlukpui deuh thaw thawva tawng tha Tawng him, amaherawh chu a hmangtu tam zo lo kan tih ang chia kha an ni ta. Khi category ah khian Mizo tawng hi dah a ni. Chuan a hnuai khi han en ta ila, definitely endangered language kan tih te, severely endangered a tam mai a, Mizo tawng hi a him ber dawttu ah a dah a ni tih lai te kha kan rilru ah hian awm ta sela thain kan hria a. A chhan enge kan tih chuan annin an ngaih pawimawh em em a chu a transmission a inhlan chhawn a hi ni. Keini Mizo te chuan kan fate zelah Mizo tawng an la thiam zelah an hmang a ni. English medium kan ti a, amaherawh chu Mizo tawng hi kan tawng tual leng leh thilah chuan kan la hmang nasa em em a, kan la hmang zel ang tih a rinawm a. Chuvang chuan an nihna ngaihtuahna chuan a hmangtu hi khawvel mipui atanga chhut chuan tam lo mahse An la hmang tha em em a ni. An literature a la thang zel a ni. Lehkhabu chhuah zawng pawhin chhut ta ila, kum tin lehkhabu zahnih chuang hi Kohhran lehkhabu leh thil dang tih tel lovin a la chhuak a ni. Hman kumah khan research tawi te ka bei ve ka ti a, North East a kan tribal pui ho te hi kum khatah lehkhabu an mahni language in engzat nge chhuak tih ka zawt kual a, chutah chuan lehkhabu za chhuak tling hi an lo awm mang lo a ni. Chuan keini chu chutiang vel chu a nia, chuvang chuan vulnerable a hliam tuar kan tihah chuan a dah a, amaherawh chu ih chumi atana a dahna chhanah pawh chuan kan kan hriat atana pawimawh chu a data, UNESCO data hi a hlui hle a ni tih lai te pawh kha kan sawi tel duh a. Heng ho hi critically endangered tawng thih mai hlauhawm. Heng ho critically endangered ho hi chu pitar putar ho ina an hman. A hmangtu ho an boral rual a kha tawng kha thi mai tawh tur ang chi ho a kha. Entir nan tunah pawh hian ralte tawng kan tih hi Mizo zingah thiam tlem chuan la awm mai thei. Mahse a thiam ho an boral chuan ralte tawng chu a tawp chu ni deuh mai. A chhan chu hman kumah khan Japan atangin ralte chu tawng zir tura lo kal kha a awm teh hlawl mai a, chu chuan a zir tur kha a duh a, kawm tur kha kan ngaihtuah pui a, an lo vang em em mai a, Vairengte ah khuan an awm an tia, chungte pawh chu a zuk pan ta kha a ni a. Chuvang chuan khatiang chi ho kha critically endangered tih chu a ni a. Chuvangin Mizo tawng hi dinhmun him ang reng takah la awm. Amaherawh chu dinhmun him zela awm thei tur chuan tuna keini ho hi chanchinbu mite leh thangthar te kan pawimawh a ni. UNESCO hian engati nge vulnerable a dah kan tih chuan a data khi an en ta ila 2001 census a kha a la hmang a ni. Chuvang chuan a hlui tawh, 2011 pawh awm tawh a, 2021 awm tura kha hei a awm thei ta lo a, 2027 ah a ni dawn a, chuvangin a data a update lo a ni tih lai kha a ni. Chuvang chuan update ta se eng ang dinhmunah nge a rawn dah ang tih lai pawh kha rilruah awm ta se. Mizo tawng tuna duhlian tawng kan tih hi Mizo hnathlak zawng zawng ten kan lingua franca, kan common language a kan hman theih kha a ni a, chu chu kan vanneihna em em a ni. Naga kan tih te kan hre vek a, common language kha an nei hlei thei lo va, anmahni chibil tawng kha a awm a, chuvang chuan keini chu kan van e, chuvangin kan tawng darh zelna tur leh humhalhna tur hian ih eng nge ni chance kha kan nei tha em em a ni. PLSI ho hian an zir bawk a, People's Linguistic Survey of India hian anni phei chuan Mizo tawng hi thriving, rising language a ni, Tawng thang mek a ni, a la a la thang zel ang tih zawngin an rawn hmuh chhuah dan a ni thung a. Chu chu tehkhawng hrang hranga kha an nei a, anni hian lehkhabu te pawh kha an siam a, chu chu tawi tein. Census of India hian Mizo tawng hi tute nge hmang tih kha uluk takin a chhui a, hei hi 2011 chhiarpuia kan data neih chu a ni ta a. Tah chuan India ram state hi khi kan kal liam tak chiah khan kan en chuan India ram state 28 zinga 26 ah Mizo tawng hmangtu an awm a, UT pakaw zinga pasarih ah Mizo tawng hmangtu an awm a ni tih kha a ni a, a hmangtu zat a pawh khiti zat khi an ni. Chuvangin Mizo tawng hmangtu hi kan lo darhsar ve viau. State ah chuan hmun thenkhat ah chuan tlem te chu kan ni. Eng tham mah chu kan ni lo maithei. Amar chu hmang tuan lo darh ve viau a, national language tuna eighth schedule a kan dil chungchangah pawh national language tih zawnga sawi ve tur pawhin a hmangtu heti zat hian kan darh sar a ni tih pawhin hei hi data rintlak Census of India data kha a ni a. Tichuan tawng hmangtu hi a pung ve zel a ni. Khita kan hmuh ang khian 1971 ah chuan mi hnuai hnih 7000 mihring kan lo pung ang zelin a lo pung a, 2011 chhiarpuiah chuan nuai li sing thum leh aw nuai riat sing thum leh tia kha hmangtu kan lo awm ve ta a, a pung chho zel a, a lawmawm em em a, chutih rual erawh chuan lawmawm lo lam a kha a awm ta a, tawng hmangtu Mizoram chhunga cheng atanga chhut a, a tawng hmangtu zat a percentage a hi a tla hniam ta a ni, hei hi chhut ngai tak a lo ni ta. Sangkazakua 71 a mihring cheng atanga 181 in Mizo tawng an hman laiin 2011 ah chuan 75 chauhin Mizo tawng an lo hmang ta. Chuvang chuan hei hi engvang nge ni ang tih kha kan ngaihtuah ngai ta a, hei hi a vei awm lai zawk ni fo in ka hre thin. Mizo tawng hman dik tih kan sawi uar em em rual hian Mizo tawng hman tam zawk laia hi kan inzirtir fo a tul zawk em le? Kan hnam din khawchhuah zelna atan hian a hman dik a kha kan zir dawn tho. Print media te phei chuan a hman dik a kha kan mawhphurhna pawimawh tak a ni. Chutih rual erawh chuan duh uluk leh lutukna, linguistic purist an tih ang chiah hi kan tam lutuk hi a pawi thei em tih te pawh hi ngaihtuahna a awm a ni. Chutah chuan tawng hmangtu an percent a lo tlak hniamna chhanah khian Linguistic nationalism te hi kan ngaihtuah van ngai ta em? Pakhatna chuan kan data hmu atanga kan hriatah chuan Chakma an pung chak lutuk a, chu chuan Mizoram chhunga mihring cheng zinga Mizo tawng hmangtu zat percentage an ti tla hniam ve tlat a nih chu. Chuvang chuan khimi language atanga chhut ringawt pawhin Enge ven ngai kan neih tih laia te kha ngaihtuah tham a awmin ka hria a. A dawt leh chuan Zo hnahthlak hnam peng hrang hrang te hian census in a min rawn zawh te leh thil chi hrang hrangah hian mahni chibil tawng hman hi ih Enge ni, hnam kan chibil humhalh lehna leh chibil inlak hran duhna lo lian ta laia hi a awm ve deuh bawkin a lang. Chulai te chu thiam taka engtin nge kan inkaihkuah khawm thei ang? Chutah tak chuan a nia, a tawng a kham phei deuh tih zawng zawng atanga mihring kan in identify a, kan in classify hi a pawi fo thin tih lai te hi rilru a awm ve a ni. A dawt leh ah chuan Mizoram chhungah hian hnam dang an lo tam ta hle mai. Chakma kher lo a kha. Chutah chuan a data pawh ka lehkhabu helaiah hian a awm a, Mizoram chhunga hnam dang tawng hmang tam tak lo awm ta a te kha kan ngaihtuah ngai. Linguistic nationalism hi rilruah lo awm tel ta se tih kha a ni. A dawt leh chuan hei hi khawvela tawng zirtu langsar tak an nia, ethnologue. Anni ho phei chu an active em em mai a, Mizo tawng pawh hian rawn zir a, anni ho hian Mizo tawng zir zelna tur atan suggestion te pawh an mamawh thu te pawh an sawi a. Tichuan anni hian tawng hi hlawm thum chauhin an then a, chutah chuan Mizo tawng hi institutional level an tia leh UNESCO nen khan an dah dan chu a inang vel a ni. A chhang zel a, a tha a, amarawh chu a hmangtu hi an tam tawk lo a ni, an ti a. Chuvang chuan humhalh a zir zela kha a pawimawh thu a hi an sawi a, safe language chu a ni pha lo a ni tih te kha an sawi chu a ni. Tichuan hei hi telephone hmang leh eng eng emaw atanga kan communicate a, kan han hriat a chu ni a, India ram pawna Mizo tawng hmangtu awm zat a vel a kha a ni a, khitiang vela khi hmun hrang hrangah hian kan lo awm darh ve a, chung ho chu Hei vawiinah pawn ka lehkhabu ka rawn keng a, chu chu nakinah a tul chuan MJA Library a dah tur te pawn han pe ve ta ila. Tah chuan heng Mizo diaspora te pawh hi kan sorkar hian a ngaihsak a tul ta lawm ni. Mizo tawng zir ve phet an duh a, zir an tum ve a, mahse anmahni phak tawk textbook a awm tlat lo a nih chu. Chuvang chuan hmahnia SCRT ah pawh kan va sawi a, anni chuan a thei ang ang chu kan thawn chhuak a, kan pe ve bawk e an ti a, mahse a standard kha helai mil a nih deuh avangin chu a aia standard hniam deuh te pawh kha ngai deuh mai thei e tih kha a ni. Tichuan official language a ni a, Mizo tawng hi hna dilna leh thil zawng zawngah hian kan hmang thiang, helai te hi kan hre lo palang tiin lo awm deuh thinin ka hria. Helaiah pawh hian office memorandum te pawh hi a lo awm daih tawh a, mahni lawkah covid lai te pawh khan a awm a, Mizo tawngin notification hi siam zel tur a ni tih zawng zawng a awm a, mahse hei hi kan hmang tam tawk lo a ni. Tin, Google Translate a a rawn luh thut dan lai te hi a ngaihnawm khawp mai a, kan sawi zau hman lova ngai ta ila. Hei tak hi Age Schedule a Mizo tawng hlan kai tia kan sawi kan sawi ai mah hian a hlu em aw tih mai tur a ni. Chuvangin zan khat thil thuah Mizo tawng hi hnam dang ten an rawn zir thei leh thiam theih. Keini pawhin tawng 31 kan thiam nghal theihna deuh thaw a kha nia. Ka fapa hian apa Ronaldo te tawng pakhat ka hria sin a tia, enge ka tia, Google Translate ah kan han ti chhin a, Portuguese kha Mizo in kan han dah a, tuk chhuah nuam le tih kha a lo chhuak a, Good morning tihna kha a lo ni a ni maithei. Chuvang chuan khatiang khan kan tawng hi a mi zingah hian a lo awm ta a, hei Pu Vanneihtuanga te hian Doordarshan ah khan an sawi ho tawh a khi Mizo tawng lut tur atana an tehfung atanga an an thliar sinna a Mizo tawng a tel zelna lai kan vanneih zia lai khi ni. Tawng 10,000 tal Google company in dah tum laiin 1745 an zir chiang a, chung atang chuan 1057 hi zir zui zel tlak a ni a ti a, chuta tang chuan 12 a tla thla leh dawk mai a. Chumi hnuah thum riatah hnih liah a final hnih liah Mizo tawng a tel ta a ni. Chuvang chuan kan van nei ni. Chuta a tehfawng tehfunga chu blue score an tih ah khan hetia an lehlin a, a lehlin dik zawng a accuracy rate a kha 10% aia hniam chuan a tha lo an ti a. Chuvang chuan kan hmuh a chu 13.2% Mizo tawng a ni. Tunah phei chuan khimi percent ai khian a lo sang ve leh tawh ta a. Chuvang chuan Mizo tawng humhalhna tur hian nichinah kan ngaithla chiah tawh. E-paper zawnga internet a kan pho chhuah tam hi kan tawng humhalh nan hian a lo hlu lutuk. Hei hi engvangin nge hetiang taka Google ina a rawn hmuh kan tih chuan Mizo te hi kan kut a lo hlei ve phian a, internet lama chhut luh hi kan lo ngah em em a, chu chu an Google search engine ina a rawn hmuh khan a rawn zawng thei a ni tih kha a ni ta a. Chuvang chuan Himanta Biswa Sarma pawh Twitter hmanga chhaih buai thei kha kan ni a, trending khatiang kha kan ni a, chuvang chuan kan tan rual chuan kan lo ti thei a ni tih lai te kha rilru a awm ta se la. Tichuan kan topic takah tawi te lut ila, a paper lamah khan a awm tho bawk a, tawi te chauh helai chu kan sawi dawn nia. Pakhatna chuan Hei thuziakah chuan Doctor Lalpawimawha Director Social Welfare and Tribal Affairs Department han tih hi a ziak lamah hi chuan a dik deuh mai a, mahse news a chhiar dawn chuan A nihna hi sawi hmasa ila ngaihthlak a nuam fo mai a ni. Social Welfare and Tribal Affairs Department Director Doctor Lalpawimawha chuan kan tih hian a hriat a nuam tlat. Chumi ni loh chuan a a nihna thui deuh phei chuan kan bo hman. Tin, a nihna zawkin a sawi emaw tih mai te hi a awl thin. Chuvang chuan a dah hmasak tur lai han dah thlak thleng lai tih hi pawimawh em em mai a, chu chu mi tam zawkin a kan zawm tawh, amaherawh chu thenkhatin kan la tih loh te kha a ni a. Tin, Mizo tawngah hi chuan thil pahnih sawi dawn hian emaw hi pahnih a awm a ngai thin. Chu chu mi thenkhat hian kan lo ti lo thin a, Planning Commission-ah emaw North Eastern Council-ah Thlen tum a ni tih chuan a kim ve thei lo ni Mizo tawng chu. Or pakhat chauh hi a kim ve thei lo va, emaw emaw a dawtah hian a awm leh ngai thin a, khalai te kha kan tihsual langsar kan chhinchhiah ngai a ni a. Tin, hei tunlaiah Mizo tawng kan ziakah hian lehkha thiam tam tak kan lo awm ta a, Sap tawng a kara kan ziah a, buai lova kan hriata hi Mizo tawng khan a lo buai a, buai chiah lo a nih pawhin hriat a lo nuam lo zawk thin. Pukpui chu lunglei kawng siam mek chu Minister in a tlawh. A fiah lohna eng nge awm? A fiah lohna a awm chuang chiah lo maithei a, mahse chumi chu Mizo tawnga kan ziah chuan Pukpui atanga lunglei panna kawng han ti ila pitar putar pawn buai miah lo tura kha a ni ta a ni. Khatiang chi te te a kha Mizo tawnga awm ngei a hi chu Mizo tawnga hman thiam hi a pawimawh khawp mai. Entirnan khilai pawh khi chanchinbua rawn awm ngei a kha a ni a. Indian Oil Corporation Limited ten an CSR atanga an leisak 24 seater Tata School Bus chu Ephata School for Deaf and Hearing hnenah an hlan. A fiah lohna em em a awm lo emaw kan tih lai khan a hnuai mi ang zawk hian ti ta ila, IOC chuan an an CSR atangin Tata siam school bus mi 24 chuan theihna chu mitdel leh bengngawng te enkawlna sikul Ephata School for Deaf and Hearing hnenah an hlan. Tikhi chuan a Mizo ta zaih. Thenkhat tan chuan 24 seater Tata school bus han tih deuh duah te kha eng tihna nge ni ang aw tih kha a ni. A chhan chu an inpekna boruak leh a function ah chuan tikhian an lo sawi mai thei. Mahse news a kan va ziah dawn chuan Mizo tawnga kan ziah khan tin Mizo tawng leh Sap tawng chu a lo intluk lo va. OSV leh eng nge ni subject object verb SOV kan tih kha a lo inthlak thleng tlat avangin a hmasa tura kha a inang lo thei a ni. Tin a dawt leh chuan ni leh thla kan ziah hian ni sarih January 2025 tia ziah hian a chhiar hi lo nuam fo. Niminah khan hei Pu Marema te chanchinbu Zalen hi ka chhiar a, Zalen hi an Mizo tawng hi a that ta khawp mai a, ni sarih tia ni tak hi chuan la tel lo a, Jan eng nge ni awk January ni sarih a hnuaia mi zawk khi ziah dan tur atana chhiar nuam chu ni. Ni sarih January 2025 kan tih khian chhiar hi a bahlah deuh tlat thin a ni. A bikin news reader phei chuan an hria in ka ring. January ni sarih 2025 tih anih khian chhiar a lo nuam zaih mai a. Khitiang laia khi amarawh chu zalen khan January seven tih tawp khian a dah a, 2025 tih ang khan Chu chu ni khi la tel leh se chhiar a la nuam leh zual ang a ka la ti leh cheu a ni. Ni kha awm tur chiang sa a ngaih chu a ni na a kha kha a ni. Tin, 7 km tih te, 2 kg tih te ai chuan kg sarih a rit, km 13 a hla tia kan dah hian Mizo tawngah chuan chhiar leh lam leh a ziak hetia newspaper a kan va en hian a nuam zawk thin a ni. Chuvang chuan sap tawngah chuan 7 km an tih khian a dik thlap mai a, keiniah chuan Sarih KM tih deuh duah kha ngai a, a chhiar kha buai tlat thin a, ka lai teh kha a ni. Tin, cheng chungchangah hian a figure, a exact figure dah ngaihna chin hi chu awm ve fo thin a, amaherawhchu chu exact figure dah duah maia chiang chuang lo hi awm ve fo thinin ka hria a, chanchinbu-ah hian chuvangin Vaibel chhe khat point 52 emaw, nuai za 52 emaw kan tih mai thin Kan tih fo thin dan tho aniin ka hria a, hetiang hi hman chhunzawm zel a tha khawp mai. Amaherawh chu exact figure chiah chiah ngai ho hi chu a awm ve thei a, khang kha erawh chu thu dang ni se. Entinan budget chungchangah chumi demand tih vel te kha chu exact figure kha a lo ngai thin a, chu chu a ngei ngei a ngaih loh chuan hetiang deuh a ziah mai te hi pawi lovin kan hre thin a. Tin, thu tawpnaah hian a ni ti veka tawp hian chhiar a hrehawm thin. Fo tih veka tawp te. Chuvang chuan helai te hi kan sentence ziak kan news report hi han chhiar nawn leh thin ila a ni hle fo thin tih te hi in in kal thlak deuh hlek hian awm se chhiar hi a nuam deuh thin a ni tih kha a ni. Tin telpui chungchang hi an sawi fo thin a, hei hi. Chanchinbu han news han report hian ziah awl khawp mai a, kei pawh hi ka ni ve tho thin a. Tin, dik lo lutuk pawh hi ni chuang em mawni aw hi ka ti deuh thin. Amaherawh chu a duh uluk te chuan telpui laia hi chu a minister in a uap, minister in a ho han tih te hi a tha zawk e, telpui hi chu a pawn lang deuh an ti a. Mahse thenkhat hi chu telpui te pawh hian ni zawk em le tih mai tur te pawh a ni ve tho bawk a ni. Tin, hloh leh hloh hi chu kan hre in ka ring a, chanchinbu mi chuan amaherawh chu thalai tam zawk hi chuan an ti dik lo khawp mai a helai te hi. Tin, he hunah hian tih aiah chuan he inkhawmah hian, he meeting-ah hian, he programme-ah hian kan tih ang chi hi a la tha zawk e, he hun ni lovin tih lai te kha nia heng chu kan hriat thin. Tin, exam pe aiin exam hi chu an bei thin an tia kan nu leh pa ten chung chu ni ta sela. Tin, cup chawi lovin cup la an ti zawk thin a ni tih te a nia. Mahse, a piah lamah hian kan la rawn sawi dawn. Nu leh pa te Language lam tui em em tena an sawi zawng zawnga hi kan zawm zel tur a ni em tih lai hi ngaihtuah ve tur a ni. Khawvel thang zelah hian thangthar hian kan ti danglam ve thei dawn awm ni tih lai pawh hi zawhna a awm a ni. Amaherawh chu dik lo hul hual a awm ni chinah kan Language Board Chairman in a sawi kha Mizo tena past tense kan sawina chu ni a ni. Nichin, nimin, nikum, ni chu past vek. Na hi future tense, nakin, naktuk, nakum a nia. Chuvang chuan nachin kan tih chuan past tense leh future tense kan hmang kawp ta a mil thei lo a ni. Chutiang chi chu a awm a, khang ho kha chu kan uluk em em a ngai ta a ni. Amaherawh chu tawng lo thang danglam zel laiah hi chuan kan tih kan thang tharina kan hman dan dik ve thei tho a hi a awm theuh a ni tih erawh hi chu kan hriat a ngai. Vawiinah hian Mizo tawng ziak dan dik kan sawi rual hian keini a thang thar leh zual a zirtirtu pawh ni la kan zau kan liberal ang reng tawh khawp mai. Liberal a tulna chhan lai te pawh hi a awm a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, unau pali zinga a upa ber ni turin ti lai te hi chu a dik lo fo thin. Ni tura lo piang kha ni chiah lova maw, a unau pali zinga a upa ber niin tih mai a te kha a nih dan tur chu ni awm tak a ni. Tin, vel hi, vel hi exact number ah hian a vel, hei eng nge ni, a round off thei ah hian a vel a ni chauh. Entirnan 13 vel hi chu a dik thei lo a ni. A chhan chu kha kha chu a figure dik tak a nih tawh avangin khalai te kha vel hmanna lai pawh hi a pawimawh khawp a. Tin, khilai te khi Pu Ro nge ni Pu Rozama te ho chuan an han ngai pawimawh khawp mai a. Kan bawi sawm thin hi dam lo leh inhliam te an ni tlangpui a, ruang bawi sawm anga sawi hi a awm lova, ruang hi chu sawngbawl a ni. Ruang bawi sawm ni tawh lovin sawngbawl tih lai te hi Mizo tawng a hausakna lai te kha helai te hian hmang hrang thiam ta ila tha awm ang e tih lai te hi chu a awm tho mai. Tin, hei heng lai hi chu ka sawi vek tawh lo ang ni chinah kan sawi tawh a. Tin, nunna chan tih hi hei kan Secretary kan GS Pu Para hian a ngai pawimawh khawp mai a, chanchinbu te pawh khan a rawn ziak tawh a. Nunna chan tih hi kan hmang tam khawp mai a, a dik lo tih a sawi a. Bus che sualah mi in nunna an chan ti lovin bus che sualah mi sawm an thi, an boral tih zawk hi a ni tur a na. Nunna chan tih chuan khita sawi ang khian eng nge ni, a chantu ber kha an thi a, chang chan leh tur an awm chuang lo a ni a ti a. Chungte pawh chu tawng duh ulukna lam kha a ni ta zel a. Kan va ram chhuahna chuan nunna panga lai kan chan hlauh mai tih erawh chuan a dam khan a sawi a kha a lo ni thin a ni tih te a ni ta a. Engpawh ni sela khang kha duh ulukna thil zel a ni a. Amaherawh chu hetah tak hian a ni kan sawi tuma chu neologism khi thangthar khawvela pawimawh em em lo ni ta a chu thumal chher thara hi Tuna kan nu leh pa tawng uluk tak tak mai ho hian an ulukna hi kan uluk zel ang, Mizo tawng a dik lo hul hual chu awm ve e. Chung ho chu structuralism an ti. A nihna anga hmana an hman dang an ti danglam thei miah tawh lo a ngaih kha a ni a. Mahse chumi hnuah chuan post-structuralism an ti, deconstruction ho an rawn piang ta a. E, kan tawng hi a thang zel a, tawng hi a thang danglam a. A thu pakhat pawh hian Awmze dang a lo nei thei a ni an tia, hman dan awmze thar khan lo siam a, chu chu an pawm ta zel a, chu chu khawvela English ti hausatu pawh hi a lo ni tlat mai a ni. Chu chu keini pawh hian kan hman ve dan a hi a awm a ngai. Amaherawh chu kan tawng kal hmang leh a grammatical rules bawhchhe si lova kan hman thiam erawh chu a ngai thung tihna a nih chu. Chulai te chu khawvel hian a uar ta khawp mai a, chu chu neologism an tia, neo thil thar, logism, logos, thuziak dan thar tih kha a ni ta a. Entir nan thumal awmze thlak, awmze lo danglam ta te hi. Bum ro tih hi kan nu leh pa te chuan khua in min bum ro tihna chauhah hian a hman thei a ni an tia, khawlh kham tihna a ni ta. Mahse ṭhangthar chuan a hmel saw a bum ro ro kan tia, a chiang leh tho. Chuvang chuan chu chu ṭawng thar, meaning thar nei a lo ni mai dawn lawm ni tih lai kha a ni ta a ni. Maw? Chu chu a lo nih zel khan kan ṭawng kha a lo ṭhang ve. Tin, kal te pawh hmanlai chuan bawng a kal lo ah kan kal a nia, tunah chuan ka file a kal muang tlat, current a lo kal, kal ve pangngai ke a kal ni lo pawh kan hmang, lumet pawh sammet an lo tih hian eng nge maw a sual chiam na ni ta le tih te kha a ni. Sap ho hian thil pakhat sawina hi word tam tak an nei thei a, chuvang chuan tih te kha kan ngaihtuahna chumi nih lo a, Kan hmang tho tho bawk sia, ti mai thei ang. A dik lo hul hual a nih si loh chuan kan hmang tho tho bawk sia, chuvangin hetiang kan pawm hian kan tawng hi hmangtu a lo dar zau zel zawk ang em tih te kha ngaihtuah a lo ngai ta. Tin thumal siam rem, ruah leh gawr a sur hei kan news report ah te pawh maw chung ang chi te chu Go khang tih che beiseina beidawng ropui rapthlak tih te pawh hi kan hmang uar a, a dik lo kan ti a, mahse uar leh zuala thil sawi emphatic word kan tih te khatiang chi kha thil hi awm thei a lo ni dawn tho lawm ni tih te kha vawiinah chu chu in ngaihdan eng nge ni ang tih te pawh kha a ni ta a ni. Chu chu khawvel hian a pawm thiam riau mai a. E, chutiang chu ni. Tin, thumal chher thar New Coinage ah hian entir nan tunlaiah chuan biak hlatna te pawh kan hre ta. Online meeting biak hmuh theihna kan tih te pawh hi a dik kher lo a nih pawhin a tha viau mai a. Chanchin tharah te pawh kan hmu ta fo. Tuial thei kan tih te pawh hi a lo tha viau mai a. Chutiang ang chi chu chanchin bumi hian chher chawp ta ila kan grammatical rules danglam si lo chu chu tawng ti hausa tu kha kan lo ni zel thei mai dawn a lo ni. Tin, thumal lak khawm te pawh a ni ta, no beng kan tih hi no leh beng kha thil hrang daih a nia, mahse khami lo la khawm khan word a lo siam ta a ni tih ang chi kha tam tak a awm a ni. Khang kha kan sawi vek seng lo vang a, engpawh ni sela mahni tawng ngaihhlutna chang hre thar ila, sap tawng fiah zawka kan ngaihna hi a dik lo fo, sap tawng ni lovin Jeff Laldailova te khan Mizo tawngin thil khan sawi fiah kim thei tho mai, chuvangin a word kan hriat tam tawk loh vang a niang. Zohnahthlak tawng hrang hrang te kan pawm thiam deuh a ngai, kan inpawm tawn. Mizo tawng thiam lo anga lan hi tunlaiah mi thenkhat hian changkanna emaw hian ti deuh thin a, mahse changkanna changkang chiah lo a ni. Thumal hriat belh zel tih te, tin nichina kan sawi ang khan tawng duh uluk hi a pawimawh. A ziak lamah phei chuan kan duh uluk em em ang a, amaherawhchu tawng chhuah zawng zawng mai a, a dik lo intih laiah erawh hi chu tlem a kan men kan tih zauh te hi a tul deuh em le tih te kha a ni. Chuvang chuan hetiang anga kan sawi hian sap tawng do ta te, Hindi do ta laia kan ngaihna lai hi a pawi fo thin. Kal kawp thiam tir zawk hi kan dinkhaw chhuahna tur atana pawimawh niin kan hre ve a nih chu ka sawi thui ta viau mai. Kha kha ka sawi theih tawk na teh se ka lawm e. Aw ka lawm e. Vawiin chu hei ka lawmawm hle mai a, min chhaih nek ang tih kha ka hlau ang reng khawp mai a, amaherawh chu min dim ang reng a, sawi ho na tha tak kan han nei thei a lawmawm a. Chuan kan react duh lai ah khan keimah topic lo Pu Vanneitluanga lam a te pawh kha tlem han sawi tel ve deuh kan chak a, chuta ka rawn din chhan thupui lian tak mai chu pen khat Pen khat chauh tih lai te hi ni. Pen khat pen leh hlek tih lai kha ni thei bawk ang chu. I kha tunah khan kan sawi a media ethics avang te leh tuna new media avang ten kan harsatna awm te problem and prospects a ni ber ang chu kan zir a kha khatiang kha lo ni ta a. Chuta ka rilrua thil lo awm a chu tunlaiah hian hei Tetei te pawh an awm a interviewer tha hi tute nge tih hi zawhna zawt ta ila Interview thiam tak kan tih te chu mipui tena zawhna an neih ang, kan rilrua zawhna awm ang zawt chhuak thiam hi interviewer tha chu an ni mai lawm ni tih hi ni. Interview kan en reng reng hian a entu hian zawhna hi kan lo nei ve teuh mai a, chumi kan zawhna ang an rawn zawh chhuah chiah chuan ngaihnawm kan ti ta thin a ni. Chumi ni lo, chumi zawt chhuak thiam zo mang lo a. a kheh chhuah tur kheh chhuak mang lo a an zawh chuan a thiam lo kan tih kha a lo ni ta. Chumi ti tur chuan interviewer kha a inbuatsaih nasat kha ngai thin a ni. Chutah chuan rilru a lo awm chu vawiinah hian traditional media, new media kan ti a, chuan kha Pu Vanneitluanga'n an sawi a, a lehlam zawng chuan traditional media tan phei chuan a ipik thlak, vawiin hi a hahthlak ang reng chin te pawh kha a awm theiin kan hre deuh a. Amaherawhchu chu ka ngaihtuahna chuan exclusiveness lai taka hi Chanchinbu te leh media ina kan ngaih pawimawh fo thin a chu exclusiveness kha a ni ta. Entir nan vawiina helaia Mizo tawng media workshop kan neih hi naktukah te zan inah te kan chanchinbu theuhah te kan media kan tarlang leh dawn. Chu chu INPR report ziak ang zawng kha naktuk kha kan kan tarlan leh chuan a in ang them leh mai dawn. Mahse, kei chuan ka chanchinbuah vawiina a ziak leh a sawi INPR a IPRO pakhatin a report ni lo zawk, a a text a chhunga a paper chhunga mi eng emawni analysis tak te kha ka zuk hmuh chat thiam a ngai ta a. Chumi zawng anga exclusiveness kan kalpui Phei chuan print media hian danglamna leh rintlakna lian tak a nei thei reng ni hian ka hria a, chu chu kan hriat sa mahni se kan sawi duh a. Mahni lawkah khan VC, Local Council inthlan lai vel khan eng nge ni Code of Conduct an puan avangin Minister te khuallian a sawm an remchang lo va. Kan seminar pakhatah khan Pu H Lalengmawia, Higher and Technical Education Secretary kha khuallianah kan sawm a. Tah chuan tun session ah hian kan kan seminar thil chungchang kha a sawi teuh a ni. Mahse tereuh te sawi pakhat chu tun budget session ah hian Mizoram University bill pass kan tum a ni tih hi a sawi tel zauh a. Chu zawk te chu ka la lian a, hetah INPR ah ka han thawn a, an nin an lo vawrh darh a, media lamin Nasa takin in lo vawrh a, kan seminar chu a phenah te reuh te khan a awm ta a, mahse ka tum zawk a chu khami hmang khan kan seminar hi in rawn reflect ve duh chauh dawn. Keini seminar kha chu a te lutuk a, nangni chanchin bua chhuah tham a ni mang lo a ho lutuk a ni, mipui hriat tlak vak pawh a ni lo. Mahse chuta a thil sawi pakhat zawk a te chu ka dah lian ta a, tichuan kha kan news a kha news tling a lo ni ve thei ta a ni. Chulai news exclusiveness laia te chu kan thiam phawt chuan a la rin tlak reng. Tunah pawh ka ngaihtuah chu Indian Airlines a tla ta a, Air India. India media ho chu kan en tha peih lutuk lo. Kei chuan ka en tha peih lo thin. An rak vak vak a thil chiang mang lo rin thu. Chu ai chuan BBC ten muang chara rin tlak deuha an rawn puan hi ngaihnawm fo thin. Chu chu enga tinge exclusiveness kha lo ni fo thin a ni. Chuan sawtah motor accident a lo awm a, a tuka kan report chu a inang leh vek dawn mithi zat chu mi kha mi. Chutah chuan vawikhat sawtah motor accident a awm thumin kan va kal a, journalist pawh kan tam mai kan tlan a. Chuan kan haw leh lamah ka thianpa boral tawh a, Francis Francis Paul kha. I CID a tlan chho ang, tah chuan kum in chhunga motor accident zat eng zat nge i han zawt teh ang kan ti a. Kan han zawt a, statistic nen analysis tlem telin accident kan ziak a, a exclusive ta deuh mai a ni. Chu tak chu pen khat pen hlik te hi a ngai thin niin ka hria a. Chute chuan eng nge ni kan survival na chance a kha siam entir nan INPR news hi INPR ina an PR siam ho hi chu a nihna takah chuan tuman an chhiar chak vak a awm ngai lo. Chu chu an inhre tho ang IPRO pawn a chhan chu anni chuan a him chin eng emaw chin a information chin a kha an mamawh a ni. Amaherawh chu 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 hint a kan hman a, chuta a thil sawi a an zia lan loh si chu zawh belh ngai a awm em le tih lama te hi ngaihtuah ta ila chumi zawng chuan kan media hi a la vawrh theih lutuk a ni tih lai te hi nia. Chu chu tuna media ho hian an tum a bikin hei thalai leh zual ho rawn awmna lamah hian niin kan hre deuh kha lai te kha Kan sawi bel chak ve deuh a, kan sawi a nih chu. Chuvang chuan pen khat tih lai te kha a ni, pen khat te. Chutiang chiah chuan chanchinbu ah te pawh hian a nia, ziahzawm ziahzawm loh chungchangah hian ih mithiam te pawh hi an in an in lungrual hlei thei lo. Chuvang chuan hei hi an siam ta a, hetah pawh hian a committee member ho hi an inhnial an inhnial a, an pawm lo a, a thenin an pawm a mahse Pawm lo chung pawha hei hi kan siam thawr a ngai an ti a. Chuvang chuan chanchinbu kan chhut leh thil tihah pawh hian hei hi rawn hram hram ta ila chu chuan a in ang tlang thei deuh ang tih lai teh kha a ni. Tunah hian elementary. Education a an textbook hi kan revise chho leh mek a, chutah chuan rin tur dang a awm lo a, hei hi kan Bible a ni e kan ti ve tawp mai a ni. Chu chu chanchinbu mite pawh hian khami ang khan enge hei hi i ziak sual alawm an tih pawn a hei hi MLC hi sorkarin gazette a a chhuah awm chhun a ni. Chuvang chuan tia kan tan chhan ve theih mai lai te kha eng nge ni pen khat han pen leh hlek theihna lai kha ni deuhin kan hria a, chulai te chu kan sawi belh duh a, han keu peih deuh te. Tin a dawt leh chuan nichina kan han sawi ho a kha 50 lai tih lai vel bawr a kha Pu Tluanga hian a bula sentence a zir a ni tih te khan a rawn sawi a, a dik chiah mai a, thu reng reng a hi a bula sentence a zir ia awmze lo nei hi a lo ni fo thin a. 50 lai tih leh 50 zet kan tih hian beisei aia tam sawina a ni deuh thei angem aw tih kha ka ngaihtuahna a awm a. 50 lek a nih chuan beisei aia tlem, 50 chauh tih phei chu A beisei ai tlem lehzual, 50 emaw lai chu Mizo tawng that em em na chu khalai lai theuha pawh kha a bula sentence kan hman dan a zirin tih kha a lo ni thei deuh awm mang e tih kha rilru a awm deuh a, chu chuan a chhang fih em chu ka hre lo va. Tin, zing chhun tlai tih lai kha chu a har khawp mai, eng nge ni tunah tak hi chuanin sap ho in a an hman dan Dar 12 nu lam hi chu chawhnu kan ti deuh vek tawh mai a, 12 leh dar khat inkar bik lai tak hi chu chhun kan la ti deuh em aw ka ti a. Kan pi leh pu te khan hetiang thenna hi exactly kha an nei lo va, zing chaw ei hma zawng hi chu zing kar a ni mai a, chaw ei kham chiah atang hi chuanin chaw hma a lo intan ta mai a, chuvangin an chaw ei tlai leh hma laia kha a kori tutu chu a ni pakhat awm mang e tih mai a kha a nia. Mahse tunah chuan AM PM inkarah hian 12 noon laiah hi chu chhun kan ti mai a, a bak chu chawhnu PM khan a uam mai tur a ni dawn lawm ni ka ti a, ka chhang fiah zo lo mai thei e, kha ka tah kha chuan in hre zawk mai thei. Tin, nichina sawi mithi boral chungchangah khan a khawi nge dik zawk tih lai a kha helaiah hian Pu Rozama lehkhabu ka kawl a, ani chuan a dik ve ve thei a ni. A ti a, a chhan chu thi kan tih hi thenkhat hian a ni teh bawl lutuk a, boral tih hian a mawi hmang e an ti a, mahse a nihna tak chu thi a nia, chuvang chuan a dik ve ve a ni, chuvangin inthlahrun loh tur a ni tih hi a sawi dan deuh a nia, chu chu pawmawm khawpin kan hre deuh a, tin lumen leh tleivarpui tih lai kha a origin chu lumen kha a ni, chuan a hrilhfiahna chu tleivarpui kha a nia, a hrilhfiahna awm zel hi awm a ni. Tukṭhuan kha zing chaw hi hrilhfiahna a nia, chawchhun hi chhun chaw kha hrilhfiahna a nia, zanriah hi tlai chaw a nia, mahse a hrilhfiahna zawka kha kan hrethiam zawk ta deuh hian a lang a, chumi kan hman kawp maia chu kan ṭawng tih tih hmasawnna a ni mai lawm ni tih kha ka rawn zawhna deuh chu a ni, chu chu a ni, chu chu nia tin. Mizo te hian thihna chi hrang hrang an sawi dan kha a lo fiah em em mai a, tunlai hian hei Zoneta te pawh hian niin ka hria, tun hma a thih chhan kan tih kha thihna chhan tih zawk tur a ni, a thih chhan engmah kan hre hleinem kan tia, thihna chhan zawk a natna hming tih deuh kha hman deuhah khan a awm a, mahse thih chhan tawng hrim hrima hi I nihna a ni lova, tihna chauh hi a ni. A nihna anga kan puh vek dawn chuan tawng tam tak hi dik thei lova, mahse tihna a nih hian a lo fiah fo thin a. Chutah chuan kan pi leh pu te khan i thihna thliar fel dan kha an lo nei tha em em mai a, tunlai hian hmang zui leh ta ila a inmil thlap thei hian ka hria a. Entir nan nausen thi ho reng reng kha chu hlam zuih an ti mai a, Nausen thi, tunlaiah chuan thla thum chhin tih te a ni ta, nausen khang ho a kha chu lam zuih kha a ni mai a. A dawt leh hemi nau nei avanga thi ho reng reng a kha rai cheh kha ni leh mai a. Tichuan a dawt leh chu accident a thi zawng zawng a hi chu sar thi kha ni leh vek mai a ni. A sar thih dan a kha motor accident a ni mai thei a, a sar thih dan a kha thing a tla pawh a lo ni mai thei a, sar thi kha ti ti leh ta vek mai la a awlsam ang reng a fiah khawp mai a. Chuan. A dawt leh chu awm lai tih kha a nia, awm lai tih chu natna vanga thi ho hi awm lai an ti thin a. Chu chu tun hnuah hian kum upa lam deuh thi hi a natna chiah puh fak tur a awm ta mang lo a, natna chi hrang hrang te pawh an lo nei a kum lo upa awm lai thi kan ti ta mai a. Hei hi mi thenkhat chuan awm lai hi chu natna vanga thi a ni deuh bik a, tar thi an ti mai thin te an tia. Mahse awm lai huang chhungah hian A tel ve thei tho a ni. Ti lai kha a nia, awm lai thi tia sawi a kha a ni ve tho tih kha a nia. A dawt leh ah chuan hei lungphu chawlin a thi tih lai hi mi tam takin fiamthu nan pawh kan hmang thin a. Mi thi reng reng lungphu chawl vek alawm, lungphu chawlin a thi tih hi a ni bik tur a ni dawn em ni tih kha kan pi pu te khan sawi dan tha deuh an lo nei a, zachham lak an ti a. Zachham lak an tia chumi awmzia chu kum tin hian mihring hi za thi ngei ngei turah an ngai a, za an tlin loh chuan a tlinna aiawh tura khan eng nge ni dam tha lai reng hrisel lohna em em a neih pawh hriat loh a kha thihna Pathian an tih Sanu khan a kai ta a, a thi ta. Chuvang chuan khatiang ho kha za An chhamna aiawh atana lak zachham lak an ti ta a. Chung ho chu natna vanga thi pawh a ni chiah lo, sar thi ni bawk si lo, hlam zuih ni bawk si lo, lungphu chawl tunlaia kan tih mawi hnai tak anga kha zachham lak an lo ti ta mai a. Khang chi te kha hmang zui leh ta ila a tha viau lo maw ni aw tih kha a nia. Amaherawhchu chu zachham lak tih kan hman chiah khan kan Kristianna nen chuan a in Kal thelh ta deuh angem tih lai erawh chu ngaihtuah tham kha a ni ve leh ta tho va, khang ho kha a ni a. Tin, a dawt leh ah chuan hetah Bichuana'n sawi i tawng chher thar laia hi kan tih leh lutuk te awm thei em tih lai kha a pawimawh khawp mai a. I hei chu elementary school textbook kan en dik mek a, tah chuan pakhat chuan a rawn sawi chu hemi Tawng ep, thu ep kan tih, synonyms, antonyms kan tih ang chi an zirna khan kan fapa chuan thu ep te chu awl e tia eng nge tia thim thu ep chu thim lo a ni mai a, maw i mawi ep chu mawi lo a ni leh mai a tia mahse kha ngawt kha lo ni chiah lo a ni. I Thim chu a thu ep chiah chu eng a lo ni ta. Mawi ep chu eng nge ni, mawi lo chu a lo ni mai thei a, thil ep in ep dang tam tak a kha a awm a. Chuvang chuan Mizo ah hian a lehlam negative chauh a kan nei, positive awm si lo hi a awm ve a. Khang ho kha chu a ep zawng a va siam rem kher kha a tul lo mai thei a, tin a remchang lo mai thei bawk a. Kan sawi tum tak zawk a chu nichinah khan kha an sawi ang khan Doordarshan te AIR te hian an tang ang reng bawk a, Mizo tawnga dah theih dan tur hi an dap nasa em em a, an dap a, kan hman than a, kan lo hman zin tawh chuan common usage a lo nih khan kan tawng ti hlutu, kan tawng ti hmasawntu a lo ni. Chutih rual erawh chuan hman luih tira inphuah phuah belh vak vak Leh lutuk tur chu ni chiah lo. Nichinah Zopen chungchang pawh an rawn sawi a, Zopen khan a nihna ang a rawn phuah vak khan tuma kan nuih kha za deuh lek lek a ni. Chu ai chuan kan hman kan a awm ang taka kan hman kan inpawmpui tlan hnua tawng chu lo lut tur a ni. Biak hmuh theihna tih pawh hi A dik hlei nem biak hmuh theihna tih ai chuan he khami lehlin nan an rawn hmang a, kan hmang tlang ta bawk a, tha khawp alawm intihpui kha hmasawn zelna zawk ni deuhah kan ngai a ni. Kha kha ka chhan theih tawk ni mai teh se ka lawm e.